pi nen re thei bak ber zuzuar le tu ma ngai saklova kanom thin lai kha ka ngai thin khati hun lai kha hreom hle ma se engkima kabul tan na ni mio wangin ka thei ngil thei ngai lova ni tin hian ka mitthla alo lang zia thina ni ama sain kanu le pa te le kan chung ko background rim rim soi ma sa ve lukila kanu hi ka pian nu lok kum khat ka thling or tia min boral sana a boral chan chu khosik puiti ba ka pi khan soi tur a hrelo ka pa chuan nupui dang nei zui le maya ka pa nupui chuan min duat vak lo ani yang ka pi kanu nu chuan min lata ka pi soi dan chuan hetia min lak ma hian kanu hron chuan no pang chum chiap mai kum ni mi vel kha ka thil ti pala wangin min vuain ka luwa te thil hriamin min khonga thisen te chuak thina chu wangin ti luina deuh rewin ka pa phal lo chung chu min lata ni kanu hronin thil hriama min chutna le kong ka bula min nam thluk na ser ka tukhuma le ka chalding lam sira hian om nge nge keichu kala no pan ema wangin engma khra thiam lo mai ni lovin adik le adik lo pok hrelo ani ka pa chuan ka ron le thawang min ti wangin ka pi hlau thong chuan lamka manipura a thian te bula min tlan chet pui phota ma se a thian nu te chu an lo har sa ve tho sia akuma kum bel chian lo di big si lova ti chuan mizoram ma min let pui le ta ni ka nu te lam hi chung ko hung takan ni lo ba ka mi har sa takan ni hlom wangin bel turan om mang lova ka pa te lam la ka pi tan bel chin ni si lo lung lei kho bul lok hei hi a kho ming ron jiak na chungin chir tel lo tan ka du zo ke lung lei kho bul loka chuan ka pi te ne na in chung tho ma se in chun dan kwal hla de to te bula chuan min om pui le ta he mi te hi zuzuar an ni an khuwa hian zuzoran phal lo wangin zuzuar reng reng chu kho chung an om ngai lo kho po na ke kal wang wang ngai na mun an om thina ka pi in min om pui na mun po hi ram hnuai de urawa ni ringot a pi alok chu lowata na nei te pon oma ta chuan min om pui ve tangar ngara chia le thria ka om dan ka mi thla le thiam chin hi kum sari mo kum riat vele mo ka nei chin vela ni a malama ka soi hi chu ka pi min ril dan ani de maya hriat thiam ol sam zong in ka ron zia ka ti chuan keiman ka hriat ve thei chin chu ka pi nen thlam ang deuh thlamai chuan ban le bang nei thre tang tiang vela hian kan cheng du na tapa zu kan chuang thin kum som mi ka ni te chuan zu chuan te chu ka hne so to lu tuk ringot ma se buai thak ber mai chu zuin mi an tlem lu tuk chu ni enge mo hun pui da wa chuan anon kal huka min dor zo veka chu tiang ani lo chuan tun laia zu zor thlok zian soyang hi chu wana rang ani mai helai mun hi sang ni som vel khan kan panen kan jin le a zu chu lo la to reng zuin mi pon la tlem reng we me no khathi cheng zan lo ti ma se azuar tu te kha ke mani ang bukin an hlok te chiam ka ring lo chutia ka pi nen thlam de urwa kanom lai chuan ka pin a bel ve ber kanom na pi loka zuzuar te chu khotlang khroi tu ten an khoram chunga hrim hrim oman phal tak lo wangin an hnot chuaka keini pi tu ero chu na thoka in chom thei kan ni lo wangin min hnot chuak ve lovin zuzor sim turin min ti thunga ramte min the ve a natlangin min wa sak ba kha ke chu le kha thlem tal ka zir ve theinan mhc pi hruai tu pakhat te na min da ka pi chu ama chawin om ta ni hei hi ama du dan ni tlata mi na in thlung reng renga hun man kha du lo bur ba ka are thei ema wangin mi bul hnai kho chung o mai chuan dai fe mom chu du zo ka ni lo te chu wa sak ve ma se tu man eng lai pon anen kol sak man reng lova ka pi la kha khu buru na nei narum thok thei lo zu kan chuan chang poa pui tu punzel ngai kan nia chuti chung chuan ke in thui tak tak min jin puya khati lai khan kong ala thalova manipur kong tengat phei ka chu ti ngai na om lo khopa kong chi ania motor thlen theina chin ba ka chu min puwa ke min kalpui trau trau thin min jin puina ringot po kha tan chuan liam pui tuar tluka ni hial ka ring ma se
nuron kutla ka om reng tur kha min phal si lova keima wangin hreom na sataka tur ve ta ni keimin la lo se amak pa te na in thlung deuh hlek pon hreom em tur loin om thei ve thowang chutia mi ina ka om lai chuan ka pi chu ka watlo zeu zeu renga ma se chhun enga lo chuan ka kal ngam ngai lo khuwa tang hian hla ve ang renga motor kong anga ni lova sakor kal len theina ni maya no pangtan kha chuan a hlat pa ka lo om du ve takani ma se chhuna chuan ka hlau bik lo ka pi chuan a thei tokin ram na te chu thok ve thin ma se engma thok ko tak tak chuang lo mi ten englai point an pui thei reng bik si lova ka pi bula oma zu chuan le mai kha ka chak ber thin a chan chu khuwa primary school oma ka rual pui te chu an kal vek ke chu wadi min kaltir bi ka kalen to wangin engma ka dong ve ngai bok si lo ti chuan an phal lo chung ka pi bula ka hole ta daya mi ten an pe khom bu fai te chu kan nei to mang si lova kho chu nga lu tin zuron lei thin te chu bu fai ran king turin kan tilea ti chuan zu chuan chu kan tran le ta ni tlem soi kai lu kila ka pi hi ritala thei si lova ke tir rual kan ve to tho buka bu fai lak bik na kan neya chuna ka vakal mai thin min mu to chuan an lo thla thiam maya an ron da hun turan soi mai thin an ron da ke ni pi tu in kan lo bil ba ka kan chuang buka ti chuan an ni chu an du hun huna a thlon an du za an ron in to mai thina enge mo chang chuan kho chunga ma mo lamin kan pi tu in kan kal zeu zeu thina ka pi chu khati lai khan lo pa em nin ka hrelo zuron in thin te zinga kut hlei fal deuh ka pi han pom thuak ang chi te khan om thina ka pi khan chem tum han lek mai chang te po nei fo mai ma se chung mi te po chu anon kal chuan kan nar thiang si lova ka pi bula ko om kha chuan ka thla muang em hi ni top mai ma se chutia zu kan zor ve reng lai chuan no chua kan ni ve ta khopon atangin ai pon zo ka omna tur wang to sia ka pi chuan manipur lama bok min kalpui le ta hian kanula thlengin kan om zui ta ni zuin mi kha tamlo ma se ka pi kha min khol thei takani rewa manipura hian zona thlak tam vak lo na mun meitei tam na huna kan oma thingtlang kholian ve tak chu ni mizo po eng moza chun om ma se chung mizo te chuan veng bil ang dewan neya ta chuan ka pi chu om ve du lowin thler rana min om puiti na ni chu om huna tho chi wang si ka pi chuan dorte siama meitei skula min kaltir boka ta chuan zona thlak rang mar paite ti velte hanom ve nuala mani mizo puite kha chu kati u naw em thina ma se anni kha chu veng bil dewa oman ni wang khan thian satliang bakin min en ngai lo baka kan klasa ko upa ber boxia min kom thapai vak lo ka thom no thing thei boxi nen khan min hnai chak lo te pon yang ka pi dor siam ve chu meitei zurui hoin an hal ral veka kanom na po kang tela ma se akang tam man lo lau khati laya ka pi be dong tong kam kha kala khereng ke ni pi tu hi chu narum thok thei kan ni si lova bultan na tur sum kan nei to boxi lo zuzuar tura siam kan lo ni hi atiri kha ka benga cham reng thin mitam tak chuan zuzuar lo pon kongdanga omang kan tingot zela adin huna lo ding to tan chuan zor mai kha thil tul takani ve tlat chini ka pi chuan meitei ho zu siam azira a thlorna hmun vela a in hlo ve ni deuh ber mangai anni angkum upalam narum thok thei to lo ho kha zu thlor le chuan vil tu an mang thina an hlola chu chhera phlak si abak kapitan tho tur om box si lo a hlo mang chuan meitei ho zu chu aman tlomin leya ti chuan atawin arem chandanin a hral leya a hnuwa chuan zu siam na hmuna in hlo to lowin an siam sa chu khar chhongin kan zuar vele ta ni khati lai khan kapi chuan lungoi zel phot mango zuzuar tura pathian siam kan ni hi ati fo thin tun no ka ngai tu le hian alo beidong om thin hle mai ka ti a thuilu tuk lo na kan kai to enge chiale tha kan han thre chove tak taka zuzor chu sim ka du kapi chu ka ngen fo thin khati lai khan tlei rol ve uai
nula ve tang to kani mei te ho hian min mu sit thei em awangin a hnam ang point ka hollur maya zulei tura an local te hi ka ngei em vek mai ni lamka ngai zong ka nei ve a ka ngai zong chu keima ang boka fara ve te mai ni a ani te bula omani chu nen chuan no pang te in kanin ruwa mi ho san ni bik lo ma se a chung ta chuan min du lo rap thlak lu tuk chu min nam chuak lo chaw ni per mai ka bial pan he na chuan he nu hi nei ni chuan he in atang hi ni chuak nga langan tia angai dana ni lo boka min chuak puya pan tur dang hreta chuang lo chu ka pi chu kan pana zan khat em po kan ria dun man lo wangin ka pi chuan ka leng rei satlia lo ngai vel mai mai ma se kan chanchin te kan thil chuan nanga kara du tu chu nara tul leine matia ma se ka thian pa hian zu huat em awangin heta chuan kan om rei thei don lo ti kan thria chu wangin ka pi hne na chuan aizola pem ka rot ngata ni level chu ka soi ngai hlir ka soyang ka pi chuan aning ta deuh nge min khongai pok a hrelo a o ve thei ta rama aizol kan pem ta chu nara hlit phoyang huai ni ka pi chuan kanu u te na min thlen pui phota ka pi min hrilangin an chang chiat line har sa em ma se tuna chuan an fa te an lo nula tlang wal ve to a eile in le thlen chung changa a in thla hunom to lo ma se omreng na chi ni lo heta ka soi mai hau lo tur chu kanu u ke chuan nu tia voin thlenga ka ko hian kanin mu rual hian min kwa atap na sa kanu chanchin te soya an chung ko har sata wanga kan pi tu min en kol thei lo te po ngai dam min dila an hne na cheng char char to turin min ti ma se khati lai khan naw ka loking ve to ba kha kan pa chu min thlung le mi je zoi oi takani wangin mi na in no rengai chuan in dang lua duwa hetia kanu u te na kan om chung hian kan zu zor chanchin pakhat ma kan soi ngai lo ka pi khan mizoram kan let le chuan min khresa te ni ngot lo chuan zu chung chang soi rik lo turatia kan pa chu in sakna in hlo thina ma se ati mi lo em wangin kanu u te poisa pukin manipura le le a bungrua engemo puan le me setlero ti vel te la sum do na bulatan ve ta ni ka soi lo thei lo chu ramdanga kan mizo tong kha alo on na sa om hi ka tia mizo tong hlir khan mizo chu karin bereng sia kan tong kha min nui na sa thei thinrim le in deu so na lam ni lovin kan tong thluk dan kha amak sak deuh thina mizo tong pai kan ni ber chu ma se kum khat nuwa te chuan kan tong dik le vek tho kan pa chu asum dong ve lo lova bungrua voi ni la kal nu hian mi in luin ka pi hoin kan pathum chuan kan om ve to a kan pa chuan a bungro lak te chu mi na kal kualin ama na zuar le a khati lai khan thom nu moi nai kan nei om pok hrelo kan pathum zinga chuan kano pang bera ka mol ber boka ka pila mi in rene me mania kan pala ka pi aya in ren le chhong al ni zui ei chak zong ka ei pok hrengai lo ka rai lai te khan sa ka ei chak thei lu tukhi ka chila ho zung thei hial mule kai toy le dewila kan pa sum don na hi hatluang em maya thokrim na na chu pathian in mala som maniang chu atira mi na zur kuala in akbor lui reng thin kha aizol bazara a hlom te na peya chu ba ka hokar seat te kan leive a kan pa chuan abung ro pek chu bang te chu thut puin azur vele mai thin manipur ba ka barma le silchar le gawati la mate enge mo hala kuala ati pei boka ke chuan ka thiat pui tam lo poisa en kol hi ka hna ni mai en kol tur ka nei tam lo mai po ka buai lo thin khop mai kan fam saber kan nei lai te kha chuan kan la re thei dan kha re thei tak kan la nia kan pa bul tran chho tak tak lai khala ni si in renzual over lai ang kha ni ka pi bula han soila kan pa ai alo in renzo ka ei chak zong leina tur poisa chu ka be ka da mai la asat kha kan nu pa kan riat la ta wangin ka mangam ngai lo kan nu te na ka fakala sunday cho nuwa te hian an voksa ka fa ei sak thin ma se soita ka ngin pathian in malmin som ve zela fa pathum kan nei china chuan kan pa pozal ve ta dewani yang apali na kan pai lai chuan
ka ei chak hi ka ei pop pop mai ni fa pathum ka nei to a ei chak ka ei thangam ngai lo boka a pali na turi chu ka van in ren to om hlei lo ka ti maya rai pure ti lo chuan ka thau mum kung mai ni ka vuange moten ron ti hial thin fa palina ka rin nu kar ni na hian ka pi chu ati fo thin angin chuna ti vien pain thu thleng se ya muwa kan fa te jinga mi atuai mo ber ha mut pui thina ti vien pain kan no pan laia min hril thin thon thu te chu a hril fo thin khamini ka chuan atu te tu ma amut pui lova kan sing sek te ang hati chu voin thleng hian a sing hlen ta ni tlai erong bola lo huna keipo pindana naw ko mut pui awangin ka pi chu ka ven lok lova no pang ho la in an lo hret hiam si lo ka pi hian ina chuan a chu chum lo chu ai du ngai lova kan chum ve chuan a rum lu tu ka ti lo pon a nem lu tu ka ti zia ka no pan lai tang rengin ama chu chum hlir ei kan nia chu wangin cho lo chuang kai to tura ka ngai a lo lamu chu adam sam lo ni ka ringa ma se a mel kha adik lo tlat a chan ve na meng ti la a chiang ber o me ka kowa min chang lova a tholo ni hriat na ka neya ka va khoi chuan mi hring in hriat na kan nei chu lo lang ngalin ka pi chu nan na hre om tur lovin ha dam ta ka mu hilin he lei hi a lo chu san ta ti khra thiam ngal mai ka in sum zo lova engma ka soi man to lo khas khen ni kha chung lek khan ka no pan laia kut do ai chuan zu zor ka thlang zo ka ti lai te kha ka mi thla lo lang hala engkim mai ka pi ne na kan sul nu zong zong ka mu ngal vek mai ni pindana kan no te ka chang to lo thu thlenga ka pi mulai chu ka boa ka trapa ka awa voi khatal min chang le turin ka nge na ma se min chang tu rom to si lo ka pi min kal san ma lu tu kala duat kham lo che i cho chum ei lowin eng ting nge ko om ta kang pi thlan khur votai muang mo thlam ina kan pahnia ruale thli kan tordun thin lai te kha chuan kan pi tuin kan in kuwa min hnem thin kha ni sia tuna chuan nangma chawin lei hnuai votai mu don sin ka phal thei lo ka pi ruang om chung mai ni lo voin thleng hian ni tin ka pi ka mi thla alo la langa achang chuan ka trap le thin ka pi khan thin rima min hau ka hrengai lova keipon athu soi ka hnial ka hrengai lo adu zong lei sak tum eng mai la mi in ren takani wangin adu ngai lova lei sak topa pek top point alung ni lo zel thin a chan chu re thei thang ania sum hlut zia ria hak thla ka nei chuan adu tok in khom ta kha pe ve sia mi in thing an ti bi kang ti kan hlawa adu lo chung thom na thar kan lei sak zok thin kha nia a ei du zong kan thria kan pa hian na du thiam em em ma a lei sak reng thin ka pi po hian kan pa hi a fak bang thei lo thin kha nia kha hun hrom kan tor zo zai te kha in soi khongai thak le lung kuai zonga soitum kan ilova re theina in mi alo boi ne thei zia ra chiang tu kan ipoka kan pi tu chanchin hi ngai nom thamo ve ka ti thin mi bula soitaila mi tui far lo chuan ka soi zo thei ka ring lo voina chuan ka pi min en kol na zara eile in sille fena kan phang ta big lo atop nana ka soi le du chu ka pa te khan ni ka pi in thilom zia min thil thin lai khan zan khat mit chin te ka tok theya chu wangin ka thu soi hi i hreng thin don ya min ti thina kanu u te he na tangin ka pi thil soi te adik ngei ti ka hreboka ka pa hi ka dem top theilova hetia aizola kan le hi ka pi in min chuwa puya tanga kumsom pang nu nia kumsom pasari kan in pasal kan ya kumni mi kan ni lain ka pi khan min la ka ti to kha ka pa hian kan le ti hrein min ron tlo zeu zewa pa te chu biak chet kher po tha ka tilova pa ngai takin be maila ka engma hi ni lo top mai an inakala choi tur hian voi engemu zat min soma ka nar vek hetia izola kan le nu hian ka pa hian nupui lo nei to lova ka tet laia min ti du da te tu nen khan an lo in thena an fa te zong chu ka pa chuan om pui vekin an nu chuan pasal dang nei le thungani ka pi mangai na kha khovela mangai na ro pui ber ka ti lo thei lo a hrisel na din huna that lo wangin zuzuar lo thei lo din huna dinga vai te chuni se
kut min do puina sangotang zu zor hi tha ka ti reng lova kut do ai chun ka thlang jok tho thawang piang non leila ka pi ne na zu zor rek kha kala hre chuangin ka ring lo a chan chu eng ang point ei lo zong ila ka pi bula ka chuan ka thla muang thin miaw lom ai zola kan le nu ate po eng vak ti thei lo ma se thu thleng se ya alo mu mai te aruma ka fa te hone na allo mu khom dal mai te khan ka thla ti muanga fa nei du to mai la ka pi la ka kha chuan no pangchi ang mai ka ni reng thin ka pi nang nen har san na kan to zong te kha soi se na ni lo atong ve lo tu te oi lo hial khop ni thina sin min mangaya min ra thei pui tu kadam chung hian ka ngai ring don chen hi ole tun tu mata chuan khati zong kha lo ni le ta ngai thatu in lo om reng te le thu thon tu in lo om reng te hi ka lob na per ni e in zawain phot chu le